me naupang kum som pathum le ka upa chu tual that to ren hlelani ama la chu naupang thu oi thei zirna lama po ti tha thei tak nin anu re pa tan phei chuan thiloi lo lu tukani police te chuan evidence an nei thu an soitlat mai si jing ma taka edi miller le achung ko chen na in chu police ten lu chilin pangai taka han lu ko lem lo kong khal te chiain misual lo lu tuk bei tu mang mai nan in zui lu dul maya an misual tui me khinau pangma ni se a lo ro viau po ni thei an chuang kwa chuan lo chi ai na samai police te chuan thilom zia po soi lo chuan tual that tu rin lel Jamie kumsom pathumau pa chuan zong hala aru ma lu chilin ani la in thilom zia lo hre thiam lo hle apa thinnim chuan police te chuan an khumhal borbora reilo te nuwa chu naupang chu thuzo fia turin anina tang chuan an huai chuaka eng thil sual ma ti lo thu te chu soin lung chetakin motor chunga chuan a tapa police te chuan a DNA te lak sakin an ti tu thulang ang an ti ngal zunga Jamie pa chu thuzo fia ni lain akiang om ve phal sakani a mela tang hian poirap thak tak khoi thun mela pulem lo police te nen chuan thuan hanin zot fia zela chumi panau pangchu pa le aloyar tan chuan chan the ani mel lo hle thum a chan chu CCTV atual thana thenlai record tan lo nei chu an ron ti lang ta an pa fa chuan ti ngai na hrelo takin an in ena ma se he nau pang hiana mani lo thu la soin ala tang ve tlat a in sai chuak thei chiang em hei Netflix serial thar episode palilek omna adolescence ania alar vet ngal le atak be chan nge phuat chop tin en tu tam takanin zot lui me kani a thona yen ve du chuan Netflix tin lo comment la link ka lo pe don chenia ka page follow theng lo la